Hei zpm hi Pathian rinchhan a, Pathian hming chhal a, chutianga din a ni a. Nihna te inchuh ngai lo kan ni a, nang nang Rev. Darchungnunga ngei pawh hi a kei chu ka upa ta deuh e, party ah chuan ka chawl ange tiin party a chawlhna a dil a. Tichuan Val Upa Council in Val Upa Council ah an lo la mai a ni. Chuvang chuan he party a symbolic pakhat hi a ni. Kei kei tihna ni lovin nang nang tihna chu mi thinlung hetia example a han sawi theih pakhat a ni tlat a ni. Chuvang chuan vawiin nia kan han sawrkhar ta nihna leh thi beh loh te kan han awm ve ta deuh nual a. Ah kan kal danah te pawh fel tawk lo te pawh lo awm pawh a ni dah thei e. Chungah chuan kan dawh thei a, kan hotute rorelna ah kan tawiawm hram hram hi a tha awm mang e aw tih hi a hmasain kan sawi duh a. Tin sawrkar ve nawta fam chu hna chhe te te eng eng emaw an awm ve a. Chungah te chuan kan han induhsak ve deuh a, kan han kal dawn a. Min beihna lian hle thin mai. Aaa departmental te atang te hian min rawn bei tan a, tender tel leh tel lo tih a hi rawn ri nghal nuih mai a ni. Mahse zpm ina kan dinna chu zpm sawrkhar hnuai chuan a hna hi a tha tur a ni tih kha ni mai ni. Vawinia kan mla fund hmanna hi han thlir han thlir mai a, an hna hi tha a ni. A chapo pui awm ve viau a ni. Mahse chapo nan chuan hmang lo ila, kan thil tumah kan ding. Vawinia te pawh biakin hmun te party office atan te pawh Chutiang ang zawng chuan miten min bei a ni. Kan party office atana han dil mai awm khan min ngai a ni. Heng te pawh hi keimahni leh keimahni te pawh hian zawhna hi kan nei thin. Enga tinge chu zawhna chhanna awl tak maia chu he zpm constituent member pasarih zinga pakhat Reverend ho rual sawm pakotelna Chu mite chu dil ta ila chuan a in withdraw ngei ngei ang ti rawh u. Kha Reverend ho rual kha vawiin nia hian nghet tak leh he Zoram siam thatna tur tan hian an la ding tlat a, an la awm a ni. Technology age ah la ni lo a eng nge ni hmanlai hun kal liam tawh thui lutuk a mi ang tho khan tunah hian rawn ti a. Amaherawh chu tunah chuan computer age ah kan awm tawh avangin engkim hi hmun leh hmunah kan hmu a, vawiin tlai ami hi khawvelah kan hmu thei zel ta. Chu khawvela kan awm chung chuanin keimahni party mite, keimahni mi nghet em em a lo awm te, tin politics ngaihsak vak lo chuan a ni mai ngem aw tih te hi chu an nei zauh zauh reng a ni. Chuvang chuanin he inbeihna ang chi reng renga hi chu kan chian a ngai a ni. Biakin hmun dil duh khawpin vawiin nia hian he party hi kal ta niin a chuan enge thleng tur le? A hmasa bera in withdraw tur chu kan Reverend ho rual hi ni ngei ang tawh u. Chuvang chuan kha kha inpuhna a ni. Chuvang chuan vawiin nia Hetia hun hmang tura kan hotute duhsakna kan tawnah pawh hianin ka rilru a lo awm chu Petera thawnkhat bunglei chang sawm pakhatah mi tu pawhin thu a sawi chuan Pathian thu Pathian thute angin sawi rawh se. Mi tu pawhin rawng a bawl chuan Pathianin chakna a pek ang zelin bawl rawh se. Chutichuan Krista Isua avangin Pathian chu thil engkimah chawimawiin chawimawiin a awm thei ang. Ropuina leh rorelna chu chatuana amah a ta a ni si a, a ti a ni. Ropuina leh rorelna chu chatuana ama ta a ni si a. Vawinia hian opposition kan nih vang te a. Zpm ina dik lo taka kan han puhna awm hi ka ngaihtuah thin a, tin hlei hluak emaw deuha kan tihna ang hi kan nei vak lovin ka hria. Kan hotupa ber kan Chief Minister zawm tak te pawh hi House chhungah pawh a tih dik loh ni chiah lo a an puh pawh a, ngaihdam dil tura an tih chuan ngaihdam dil a hreh lo a ni. Chuti khawpa tlawm hruaitu kan nei a ni. Chumi karah chuan dai fuh tawk loh te pawh chu a awm thei e, rel fel tawk loh te pawh a awm thei e, inhriatthiam tawnna leh inngaihdam tawnna kan kal a ngai. He ram hi kan siam dawn, siam kan tum a ni. Kan chan department theuh hi vawiin chuan kan en uluk viau mai. A chhan chu kum 30 40 dawn an lo kal tawhna dan kha vawiin nia hian vawi leh khatah thawk leh khatah thlak burh drastic change tir min tum a ni. Mahse vawi leh khata thil thlak burh hi kan zo lo. Chuvang chuan keini chuan kan tum dan zawka chu he kalphung thara Thinlung leh tih tak zet a kalna, chu thinlung nena kan kal theihna tur tan chuan gradual change, zawi zawi hneh chhoh kan tum a ni. Aikal kan ti tawp a, vawinia officer te, kan secretariat a, under secretary te, deputy secretary chin level te ina vawinia Anmahni hamthatna lo insiam te pawh kan han thing thla zel a, TV neih thlengin ti hian kan han ti chho hrat hrat zel a ni. Tichuan thil chi hrang hranga austerity measure hi kan la nasa em em a, keimahni pawh kan inhrek a ni. Chutih lai kar chuanin inhrekna tur tam tak pawh la awm a, kan la kal hman lo. Chung chu min rawn chhawp sak thin a, chutiang chuanin Pawimniah hianin buai leh khat a thlak but, buai leh khat a Danglam thut. Chutiang ang tur chuan kal ta ila nang leh kei hi kan kal thei miah lo vang. Tin Zoram mipuiin kal ngaihna pawh an hre lo vang. Tin khatia lo kal thang tawh te khan kal dan an thiam dawn lo va, Zoram chu a buai nuaih dawn. Chuvang chuan rilru fim takin kan thlir a. Kan en reng a, chutiang chuanin kan zawh tawk anga kan kal phei then chu kan la zo lo deuh lai te pawh a awm thei e. Chungah chuan hnungtawlh deuh te pawh a la ngai ve thei kawng chi hrang hrangah pawh. Chutiang chuan mahse kan kalna tur kawng erawh chu tikhan a lang chho reng. Chu chu zpm vawinia a kal dan hi a ni a, Chuvang chuan zpm kal dan leh kal mekna hi kan hre lo ang tih a hlauhawm. Mite duh dan kha kan lo tawngpui viau thei. Thil hi eng khi nge ni? A realistic tak tak a chhung thu, a chhungril lai zawka hi englai pawha min enpui kan ngai. Hei Forest Department kan han chang a. Forest Department kan chantir chuanin kan mipuite ina an rawn complaint tam ber chu ah kan officer te hi biak an har lutuk, DFO phei chu kan be thei lo an ti a ni. A ni maw kan han ti a. Ah an ni lah khan lo induh viau mai a, forest te chu concurrent list a lo nia. Concurrent list a nih vang khan Mizoram sawrkhar ah hian thuneihna tawp kha a lo awm si lo va, thuneihna tak tak kha chu Central atanga lo kal zel a nih vang khan a thu Mizoram sawrkhar te Minister te phei kha chu lo ngaih ropui vak ngaihna kha a awm lo a ni. Anmahni pawh kan chah ngun. Zpm chu sawrkhar ngai lo sawrkhar kan nia. Chuvang chuan kan mi leh sa te hi A sawrkhar dawr dan pawh thiam lo a, chutiang ang khawp an nih vang chuan an zawhna te a mawl poh leh lo chhang u luk ang che u aw tih hi ni mai. Tin thenkhat chu chung tlak viau pawn a rawn ti thei che u. Hmun tla thut khawp tawh lo sawrkhar tawh ten an rawn feed a niang a, chu mite thuking chuan a rawn kal pawh a ni thei e. Khang kha ngaihdamna nen lo en ang che u. Ama ka atanga chhuak a la ni chiah lo vang. Chuvang chuanin sawrkhar thar ver vawr la lum vat vat kan nih vang hian kan tawk kan sum tawk in lo thiam dawn nia tih hi kan chah a ni. Chu chu kan officer te fel tak tak hian an zawm hlein ka hria. Hei vawiin nia chuan khatiang ang harsatna Khatiang kha kan han dawng tlem ta a, keimah hrim hrimah pawh hian ka lawm ve a ni. Tin, chumi piah lampangah chuan tih tur tam tak hi a lo la awm. Kan officer te leh khati lai thawktute kha kan ngam lo a ni lo. Concurrent list a ni a, chuvang chuanin list hi kan sawi ngah Chief Secretary Pu Fakzuala khanin a sawi chu chate kan rorel dan hi Chief Secretary ah chuan a hahthlak asin. Union list a awm a hmasa ber, a dawtah concurrent list a awm a, state list a awm. State list ah chuan politician te in duh duh in tiu la in ti thei. Concurrent list kha in han zen a nih chuanin Union ah kan dil anga Union in a phal chuan a zen pui thei a, a phal loh chuanin Union kha la thu leh a ti a ni. Chu chutiangah chuan ro kan rel thin a, in thusawi hi in hre tawh mang thin si lo va, in duh duh hi in ham bawrh bawrh mai si a, tih thei emaw in tih hi theih loh hi tam thin si a, Chief Secretary nih hi chu kan phu zek zek in thusawi hi ti thin a ni. Chuvang chuanin khatiang ang khawp a nih vang khan thil reng reng hi hei uluk takin kan han en chho zel a ni. Tin, hei sericulture hi a mak khawp mai sericulture hi. Tin, fishery hi hei vawi thum vawi vawi thum lai mai. Phai atang khuanin mithiam scientist ho rual hian Mizorama sangha thar tam theih dan training nei hian anmahni pawisa in hei khual lian leh ngai e tiang a tiang koh leh ringawt pawisa kan nei si lo a ka ti a, ai pakhat mah hi kan tum a ni lo anmahni tum vekin an lo kal ni tia chutiang chuan training hi an rawn pe zel mai a ni. A chhan chu sawrkhar tharah hian A eng emaw hnu hma sul hnu hnutchhiah hian duh a ni. Zoramah sangha chi tam tak thar kha an duh em em, thar chhuak se tih kha min rawn duhpui tlat a ni. A mak khawp mai chu chu. Chutiang chuan sericulture te pawh kan han tia a kan han chelh ve a, chutah chuanin mak em em mai chu Sericulture, Central Board of Silk hi North East ah hian meeting an nei thin a, Sericulture Director zawng zawng nen conference mah mah nen chu conclave ang deuh hi an nei a. Guwahati ah khuan an nei ziah. Chuan Mizoram a nei kha an rawn duh ve ta. Chutia Mizoram a nei an rawn duh ta kha e kan thleng thei lovang tiang te chu. Sum kan nei bawk si lo. Hetiang te chu engtinge niang khatia han zawt chiang to state dangin an lo thlen tawh dan tia. North East state ah hian Guwahati tih loh khan vawi khat mah hian lo la nghat lo a. Mahse he sawrkhar thar a lo pian tak ah hian Mizoram a nghah khan lo duh reng kha lo ni ta. An lawmawm khawp a, an han phur a, kan phur ta em em a department ho pawh. Tichuan Chief Minister hi Khuallianah i hmang ang u. Project pathum kan launch dawn a, chumi kick off tur chuan kan tia Chief Minister in project pathum a launch ta a. Tichuan Muga project te phei chu Silk Board of Member Secretary kha khanin ni sarih chhungin sanction ka rawn pe ang an ti nghal ringawt mai a ni. Crore 13 vel kha khang kha thil la thleng ngai lo leh la awm ngai lo. Mizoramah hian kan nei fo ta mai a ni. He sawrkhar thar hmansawm dan leh kal dan hi a nihna takah chuan sawrkhar lo chelh tawh tan chuanin An tan chuanin beihna awm lo pawh i beihna awm kan ni. Tin, kan kal sual theihna tam tak lakah min vengtute pawh an ni. Prime Minister Deva Gowda lo kal khanin Constituent Member MPC party kha a ni a. Kha mi nih lai khanin Ram Vilas Paswan a Railway Minister nen North East an rawn fang a. Tichuan Prime Minister Deva Gowda khan a sawi chu, North East ka lo kal a, in hmel ka hmu a, mipui kan dawr chauh a, in hrisel lo. Chuvang chuan Research Based Hospital hi in ngai a ni. Chumi a nih loh a in hrisel loh chuan hna in thawk tha thei dawn lo va, hna in thawh that theih nan tiin Saw Referral Hospital saw NLCPR kan tia, chu mi chu ah chuan pawisa dah khawmin tichuan India ram state hausa te leh changkang tawh ten anmahni budget atangin eng emaw zah thawh khawmin Chumi an vawm khawm a chu. Tichuanin a lo tling khawm zel a. Kum engemaw zah a lo nih a lo liam kha chuan lo tam viau mai a. Mahse kha kha NLCPR tih kha a ni ta a ni. A nihna takah chuanin kan rama kan thil hlu neih kan asset neih tam tak a hi. Sawmi saw third front sorkar ina mi rawn pek a ni tlat a ni. Tin, IK Gujarat-a kha kan sawi leh duh chu kan pem lawk teh ang. IK Gujarat-a Ludhiana pa India Chief Prime Minister lo ni ta Mizorama lo kal khanin tuna MZU kan tih Mizoram University hi min rawn pe tlat a ni. Sangha Zakua 96 khan. Chuvang chuan Central sawrkhar lo chelh thin tawh hian kan ram an hmangaih dana hi khatianga third force leh third front ang chi te khatiang chi khanin kan ramah hianin hmangaihna hi an rawn luan chhuah tir zawk em tih hi ngaihtuah tham a awm a ni. Chutiang ang tak chu a ni. He kan ram vawiin kan kalpui tum danah pawh he sericulture bikah pawh hianin vawinia hian beneficiaries zanga vel Muga hian kan ti dawn a. Mak leh zel mai chu Muga Muga project ah hianin Assam ah khuanin an lo ti thin a, tunah chuan a tih theih tawh lo. Mizoram hi chauh hi North East ah Muga chin theihna a nia. He Muga pangang hi pangang eng nge sil tha chi a ni leh nghal a, man hi to em em leh nghal a. Chuvang chuanin India hian min en rawn a ni tunah hian. Tin, a ei tur te lah hi a lo tha em em mai a, hei nau thak kan tih chi ang keimahni ram to a native eng nge ni species ngei mai kha lo ni bawk sia. Chuvang chuanin kan ram tan hi chuan a tha em em dawn a, heng te hi a nakin a kal zelna tur tana pawimawh awm a ni ta a ni. Tin, Soil Department te hi kan sawi leh duh chu, Soil Department hi a mak khawp mai. Kan han ni ve dek dek a, a nikhat chu phone call lo dawng a, hei Rubber Board of India President a lo kal dawn. I hmuh ngai tlat mai. Engtiang an lo hmuak ringawt mai. Heng hi lo kal tawh em tia Mizorama vawikhat lo kalna a ni an han ti daih mai. Tichuan an ni chuan an rawn vei em em a, rubber production tam theihna tur atan Mizoram hi an rawn en a ni a. Tunah hian rubber te hi Mizorama kan han thar chhuah ve hi Machine kan nei tha lova, rolling machine te ah a seat siamna ang chi khatiang kha kan neih that tawk loh leh smoke house te kan neih that lo vang hian vawinia hian state dangah te kg ah cheng ah 150 vel an tih lai te hian keiniah chuan cheng za teikai awk chauh 120 te Chu chu kan rate kha a ni. A chhan chunga ti nge nia tih chuan production quality kha a that loh vang a ni. Production quality a that loh avang khan a rate kha sang thei lo va. Chu chu department ang pawh kan fei em em leh kan chhungril a awm ngawih ngawih a ni. Chutiang a nih vang chuanin chutiang a nih vang chuanin Engtin nge tia ngaihtuah nan rawn neih kha? He sawrkhar thara beiseina landmark rawn siam tum a, Board President lo kal ta mai kha a mak khawp mai a, kan harsatna sutpianna tur tan Pathianin a rawn tir a ni. He zpm sawrkhar Pathianin a hruai a, kan thlangkawr vai ho hian he sawrkhar thara hian beiseina an nei tlat a ni. Chu chu mihring tih piah lampanga thlarau in a hriat tirna ni hian ka hre tlat a ni. Chutiang ang tak mai chuanin kan han sawi a, heng ti tur hian Mizoramah chutiang ang hectare chuti zat chu target kan nei nga, chutiang zat chu thar thei nga, heng ang chi in mamawh ang smoke house te, roller te leh seed siamna ang chi heng ang hrang hrang hi Rawn pek dan kan ngaihtuam cheu an han ti ta a ni. Kan han zir chiang a lo tha dawn em avang hianin tunah hian Chief Minister Robert Mission tunah hi kan din ta a ni. Regional Office turin sawtilai zirtiri Residential Science College saw tunah chuanin Soil Department ta a nih tawh angin sawtlai chuanin Training Centre te a awm ang a, Trainers Training te kha kan nei tawh dawn a ni. Vai kan zuk la a, kha mahni deuh hlawkah pawh chungtlang saw tilai kut kam chho a, rubber hnaitute khanin sakei an hmuh vang khan khata hnathawktute khan tlan chhe ta a nih kha. Chutiang chuanin vawiinniah hianin rubber hmun hi kan lo nei ve thluah mai a ni. Tin, a thar hlawk dan te, a that that dan te, A hnai sawr dan bik te pawh hi lo awm viau a lo ni. Chutiang chuanin Vawinia hian Chief Minister Robert Mission hi kan kalpui chho tan a ni a, chu chu kan tih dan tur a ni. Tin, Kuhva te Vawinia harsatna an nei a, tam hri ten a man a, Heng pawh kan han enkawl chho a, a hma treatment kan han pek pawh an ngaih viauin kan hria, a lawmawm hle. Tunah hian chumi kalpuina zel tur chuanin kan han kalpui dawn a, Soil Department hi kan pachhe khawp a, kan budget atang kan pawisa hman theih neih ve zawng zawng hi nuaih riat a nia. Chaw thi hlaiah kan hmun pakhat a chim sia, a khati lai vel tang khan a hlauhawm sia rem a ngai a, nuaih ruk kan hmang a. Nuaih hnih zawng hi hman tur kan la nei a ni. Chuti velah Pathian chu kan ni kan department hi. Amaherawhchu ama rawn intum thin Pathian hian min hruai zel a. Tiang chuan tunah hian hma kan la chho mek zel a. Hei kuhva bik te pawh hi kuhva kan han ti chho a, tunah kuhva hralhna tur te pawh a lo harsa deuh a nia nge. Heng anga awl zawk a tihna tur atan hian a scope a siam a tih ro va. Chutiang ang tur kan project te chu tunah hianin NEC atang hianin min rawn pe dawn ta a ni. A lawmawm khawp mai. Hmun hnih-ah kan dah dawn a ni. Khami ni kha chuanin Kuhva rosa ten kan thawn chhuak ve thei tawng a, Country of Origin Certificate kan pe tawh dawn a ni. Chuvang chuanin engkim mai hi ten a tawp deuh hret hret tan a ni. A chhan chu ngati nge kan tih chuan tawngtaina leh tih tak zetin Saip i puan sin a, Pathian hma kan intiamna kan din a ni. Tin kan party mipui ten nghet taka he sawrkhar in vawnna hi Chuvang chuan Vawinia hian chutiang ang tangkhawm a Reverend Robawia phei chuan a tia, Chate, sawrkhar tan hian nitin hi kan tawngtai thin nia aw, Pathian hriat tlak hian awm ang cho a ti a ni. Mahni an lo leng a, Pu Zuala nen, Reverend Lianzuala nen, chu chu ni an sawi chu. Chuvang chuanin vawinia hian kan tanhona leh Pathiana kan tluk luhna hian awmzia a awm a ni. Kan siam hi pui hi ka ti ang reng khawp mai. NHIDCL hotupa ber te kha a thu kha an sawi kual dawn a, khatiang khan ti suh don't try to act over smart. Safe, straight forward ti mai ni. A pui ang reng khawp mai khatiang tawngkam te kha. Chuvang chuan khatia eng emaw chung tlak deuh thu sawi ngai lo, i sawi tur kha sawi rawh a ti mai ni. A clean tih hi hriat, clean lo tan chuan sawi ngam kha har dawn em asin khatiang te kha. A cross sang tel khawih tan ah te chuanin Awlawi mai kha awl tur kha a ni. Mahse langin a clean a ni tlat. Tikhan a ti mai ni. Chu chu vawiinniah hian kan thlen dan a ni tlat. He kan kal kawngah hian, kan kalnaah hian harsatna kan la tawk dawn chauh. Kan tanrual chu kan hneh zel ang tih ka ring tlat. Tin, kan hnathawhna reng renga a hminga contract chhe te te kan han neih ve na te pawh hlem tam aiin a hna tha rawh se. Chu chu nakinah zpm kan tu kan fate pawhin e an tia chapo taka an sawi ve theih tur hian thil kan tih a ngai a ni. Chu sulhnu chu kan hnutchhiah a ngai a ni. Kawngchhia te vawiin nia a oil ah te pawh a man kan han ti sang ve deuh. A lo theih loh. Mipuiah hian kan ngen tak meuh meuh a ni. Oil man san te hi tih loh kan duh lawm, tih hniam zawk pawh kan duh lawm. Mahsela kan leiba hi tam em a ni. Veibelchhe sing vel kan pa a nia. Thla khat a kan rulna ringawt pawh hi a nasa teh mai nia. Zpm sawrkhar chuanin Financial Management hi uluk takin kan kalpui a. Sawrkhar hmasa April atanga August 2023 ah an pawisa puk zawng zawng kha Veibelchhe 1136 point li vel a nia. Vawinia hianin zpm sawrkhar hi April atanga August 2024 ah hian Veibelchhe 977 point seven vel chiah tunah hian kan la ti a ni. Chu Veibelchhe sang velin kan inthlau a nih chu. Sawrkhar hnathawk hlawh pawh vawinia kan han pe hram thin a, a chung lam deuh group A te chu kan pe tlai deuh chutiang khawp te chu ngai. A chhan chu tunah pawh hianin hei kuh tunah thlan thar a, ah he mi enge share of tax atang hian deviation hi an rawn tia hi lo kal ve leng a chutiang te chu ni. Chuvang chuanin sum hi a harsat dana hi kan hriat tlan pawh hi tha a, a duh tawk mai chawm bawk a han haw bawk ang tur lai ngaihtuahna kan neih te hi chutiang anga kan insawh muk a kan insiam rem hnuah chuan a tun ai te chuan a tam turah ngai ang. Kan mipuite kan han en chauh a, kan thaw ho na leh kan kal te kan han en thin a. Party ah phei chuan a mi hriat ngah ber pawl hi ka nia, a hrehawm em em mai ni. In leh lo han in en pui la, a hetiang hi ni si a. Mahse ka in leh lo hi chu rawn en u la, ruah sur tam leh bucket hi kan hung tam ve mai nia keini pawh Assam type ah kan khawsa. Ka tu leh kan fate ho pawh hianin a han ti thin a, E khai chhungkua kan hlim chuan a tawk, engmah hi ropui a awm lo ti hian awmin a tawk mai. Kan inchhung an han en a, kan sofa set kha a hing an ti deuh a, an thlak a, kan tikin an siam a, chu chu kan thil thar neih sawn a ni ve mai a, bak hi kan la nei bik chuang lo va. Lehlam chuan han vui dawn viau mahsela min han en hi chuan an vui bik lo. Chuvang chuanin kan inchhung te pawh hi tu pawh hi an lut tlang pur pur mai. Chutia han khai chhuah mai tur hi kan nei vak bawk lo a. Chuvang chuan tihian kan khawsa naw naw a, chu chu kan awm dan a ni. Chuvang chuanin hun an kal deuhah te chuanin Pathianin he party a hruaina hi a lo lang chho vang a, tichuan a zuitute pawh Pathianin a malsawmna tam takin a bur ang cheu tih hi vawiin nia ka duhsakna leh ka thuchah cheu chu ni e, ka lawm e.